Awle, kan channel ang lawm leh vek a chu. Hei vawiin chu ah thil dang deuh hlekin ah video an rawn nei dawn a, zanin chu ah hei pui dawn tih hlut lawk sa mai ang. An zirthlak viau mai thei bawk a. A pa thiante ah a thawhpui te aw a pa thawhpui te ah hei phai tuin an rawn an rawn zin a hetah hian hna avangin an rawn zin a Mizoram ah hian an vawikhat rawn kalna a ni tiraw umm an vawikhat rawn kalna a nia aw Mizo tawng pawh an thiam miah lo a ah mahse English English leh Hindi chu an thiam ah an thiam dal khawp mai. Chuan hei Mizo tawng an zirtir dawn a, Mizo tawng engmah an thiam lo hei eh enge an dawn ni an an inzathlak viau mai thei a, ih a tawp thlengin min lo thlir sak ve theuh la kan lawm viau ang. Umm han zawt chhin teh le an hming te. Min lo like phawt ula hming ka zawt ang. An hming te zawt la. Nangman zawt zawk teh ka zawt thei ang. Tunge i hming? I'm from Guwahati. My name is Gaurav Sengupta. Aw, tunge hming ah mane what is your name? My name is Gaurav Sengupta. I'm Aw, tunge i hming? My name is Suman Goala from Silchar. Aw, Silchar hei lawmna se sawi nghal pawp pawp ah chuan engtin zirtir maw? I'm actually coming from Mizoram with my colleagues Benu Prasad Roy. We are companies as Airtel. We are doing here as a electrical some infrastructure. So I'm very much delighted to hear, and all the peoples are very much um, accompanied with us. And I always hope that your channel will be going human beings and as a Himalayan Heights. I always appreciate you and your activities. I really thankful to you and your achievements and I think you will be do as your profession and with your studies. My best of luck, both of your two brothers. Thank you very much. Thank you. Aw, chuan Mizo mipui a hmuh dan vek an zawt nga, mahse English in sawi mai a. Aw, English in a sawi a tunah pawh khan. आप मिजो people को कैसे देखते हो अच्छा बहुत अच्छा लगता है बहुत अच्छा लगता है they are very much accompanied with us and free frank friendly friendly yeah, exactly friendly Amah kha zawt leh teh. Chuan enge i tih dawn means a pa i hrilh piah. Enge i tih dawn mane ki khawr Electrical mechanical Enge i tih dawn tumi ho enge i tih dawn. Enge i tih dawn. A sawi eng zel i sawi tir rawh aw. Khawi lah thal. Enge i tih dawn. Enge i tih dawn mane ki ki kaj korba mane Electrical na Enge i tih dawn enge i tih dawn enge i tih dawn enge tih dawn. Chuan Enge tih dawn. I'm Didong Enge tih dawn. Eric Do a thil awlsam dawn lo zawt mai. Aw Mizo tawng hi chu thiam lo tan chuan a har dawn em em a hei. Chaw ei tawh em? Chaw ei tawh em? Mane Joy Chaw ei Joe tawh em? Toen Aw chaw i ei tawh em? Joe ei tawh em? Mane bat khaihchun ni. Oh no A pa in hei Hindi a hrilhfiah leh a. Aw chaw ei tawh em? Chaw ei tawh em? Chaw ei tawh em? Aw. মানে ভাত খাইছেন নি এর মানে হইলো বাংলা যদি মিজো ভাষায় কয় তো এইলো মানে এখনো খাইছি না আচ্ছা আচ্ছা Mizoram hi nuam ka ti. Mizoram hi Nuam ka ti. Aw. Mizoram hi Mizoram hi nuam nuam ka ti. ka ti. Aw a thiam khawp mai. মানে মিজোরাম বহুত সুন্দর Sundar yes actually Mizoram is a very nice place huh? Beautiful city. Mizoram hi nuam ka ti. Nuam ka ti. Nuam ka ti. Aw a thiam khawp mai. An thiam khawp mai. A sawi tur kan buatsaih lawk sa si lo a hei zawh tur vak kan hre lo va. Chuan kum engzat nge i nih? কত বছর First time. কত বছর আপনার 42. Aw kum engzat nge i nih ho chuan kum engzat nge i nih? Kum engzat nge নি I nih. Aw kum মানে বয়স কত This is 55 years I'm Ai upa tawh ve kum engzat nge i nih? Kum engzat nge nih? Kum Kum engzat engzat nge nge i nih? i nih? Ah. An thiam chak khawp mai a, chuan enge zawh ve tur hi nei em? A nei hran lo e, hei kan la inbuatsaih bawk si lo a, Ani le, chhungkua member zan nge ni? Chhungkua engzat nge ni? Chuan e. Apna family kawt a luk a. Oh, my family is my wife and my two twins child. His name is one is Mrigank Sengupta and another is Mayank Sengupta. They are studying at Saint Joseph School, Guwahati, Azara, and studying in standard class 4. tha khawp mai. Sorry, tha khawp mai. আপনার ফ্যামিলিত কতজন লোক আছে? Chhungkua engzat nge ni? Mane family Four members. Chuan bachcha আছে। One daughter, one son. Daughter is 9 years. Class 4. A fanu chu kum kua tia pa pahnih nei a fanu leh a fapa. Mizoram ah khan vawikhat vawikhat kalna a ni em? Age ai chuan nia Mizoram. First time. First time. Mizoram ah hian i vawikhat. Now this is my second time. Second time. Yeah. Chuan engtikah nge in haw leh dawn? Means ah. Khaw ber ei ba return? Oh, I will most probably Saturday or Sunday. In haw tep tawh e. Ah Mizo se ah engtikah i haw dawn? Mizo a hriat haw in Engtikah nge i haw dawn? Etika Nge nge i haw i dawn? haw no I haw dawn? I haw dawn. Min zawh pawn chhang thei tawh ang. I try to. An fel khawp mai. Hei video siam pui ah. Khawngaih in kal dawn. Min tel lo phur khawp mai a. Zingai khawngaih in kal dawn. Khawngaih in kal dawn. Mane pui dei ba. Oh acha oh I am going. Khawngaih kal dawn. I am going to Guwahati. Khawngaih kal dawn. Khawngaih kal dawn. Khawngaih kal dawn ti. Return for Silchar. Ah Khawngaih kal dawn. Khawngaih kal dawn. Aw thiam khawp mai. Nge a fiah vak lo a mahse a tha tho. A nia hei an tawng ngai miah si lo a thiam tho tho. Chuan Unau mukbang channel hi lo en thin em? Unau mukbang channel age tei deuh an ni. Na this is my first time. Chuan enge a zawh leh aw? Leh unau mukbang channel kha a tha ki em? Nepal a lang em ni? Yes yes very very nice very nice I always encourage them I always keep it up. Aw Mizo te unau mukbang channel hi tha i ti em? Hawi. Mane Mizo a hre ki unau mukbang channel a tha i ti em tih kha Bangla in mane unau mukbang channel bhalo lage. Ha ha obviously khub bhalo lage. Then I am going to Guwahati then my I I this channel I watch to my two songs. Chuan unau mukbang channel hi Mukbang channel hi like leh subscribe subscribe tur to in in ka ngei na chu. Ka ngei na chu. Ka ngei na chu. Ka ngei na chu. Tha khawp mai, tha khawp mai. Ka ngei na chu. Ngei chu. Ka ngei. Ka ngei. A chu. A chu. A thiam khawp mai. Unau mukbang channel hi. Channel hi. Unau. Unau. Mukbang. Mukbang. Channel. Channel. Hi. Hi. Like. Like. Leh. Leh. Subscribe. Subscribe. Turin. Turin. Ka ngei na chu. Ka ngei na chu. A thiam khawp mai. Very nice. Chuan comment kha min lo pe ve ula. Engloin Bangla in ka hrilh Like a nia comment share. U unau means bhai chota bhai boro bhai mukbang chu khawa Khawa. Channel chu channel ni mai. Very nice. A tawng te chu kan pawl nuai a. Nia i tawng kan pawl nuai a, kan zir hei kan zirtir pah ve deuh a. Chuan Sak zel ula tawp thleng in sak zel ula lawm viau ang. Min pui thei ngem? Min pui thei ngem? Aw means I have been help karma ani. Mane help korte parba ni arki. Yes obviously 100%. Manse zikar যদি min pui thei ngem? Any people Ah yes always I. Min pui thei ngem? Mui. Min Min pui pui thei thei a ngem? Again. Min pui thei ngem? Mamawh ve thut thei a. Mizo tawng i thiam leh hrim hrim hram Mizoram a awm chuan hei tlem tlem tal nikin ah video lak loh hunah ten tlem a sawk a zirtir ve leng a. Tunah chuan hei kan ngaihtuah chap a. Umm. Mukbang ho tawh kan lo la mukbang ho mai thei ni. Nia, mukbang ho te kan la tum a. Nia. Mukbang chak em? Mukbang chak em? Umm. Ah, apne mukbang kawr thai ni. আপনি মুখবাং করতে নি মুখবাং মানে খাওয়া আর কি এখন Oh, yes, video yes, করতে yes, yes, obviously. Yes, I got it. Oh, chak e. Ah, oh chak e মানে ah ইচ্ছা আছে ইচ্ছা আছে। Oh, chak e. No চাকরি। Chak em. চাকরি Oh, thiam khawp mai. Umm. Eh, la mukbang pui thut mai thei ni. Eh, mahse an buai thei lutuk a chhunah hian hna an thawk char char a. Umm. Chuan nang tal in zawh ve lai in zawh ve lo a. Changtu pa ber mawi tlat mai. A sawi tur vak pawh ka hre lo chu. Aw kan hmui pui a kan hmui pui pu ber aw sawi sual nuai chu le. Ka tawng ngai vak lo saw hmui chuai keimah dir a ni tlat mai. Zawh ve lai nge hmui tal. Nge ka zawh a nuam em? A nuam em? Eh a thiam ve nga chu. Okay, obviously, obviously. A nuam i ti em? A nuam i ti em? Aw nuam e. Nuam e. Aw. A thiam khawp mai. An fel an an fel khawp mai mahni hi. Nia min lo duhsak khawp mai a, a hei kan channel te min subscribe sak nghal a chuan hei an thian te hnen an share nghal a sak nghal char char a an share sak nghal char char a an lawm khawp mai kan chu. Hei an lo en ve zeuh zeuh thin a hei kan channel ho hi mahni deuh ding lawk khan an lo hria a chu chu kan mukbang na vel te min lo en sak thin a ni. Aw Vawi chuan ka tawng sual nawk tawk mai a, thil ka lam sual nawk tawk mai lo hrethiam dawn nia ka ti nge pawh hre lo. Chuan zawh tuna nei em dang ngaihtuah leh la tlem a zawng. An mani an ho hun tur vel chu tawh tur. An mani nen hei company ah khan thawk kho ka ni ta mahse mai chhanah vawi khat ka hmu na ni an ni pawh vawi khat min hmu nia. Tunhma chu kan hmu ngai lo telephone in kan be reng a. Chuan Mizoram hi a lawmna kha nawm te zawk tih te zawt la. Zo tawh tawh lo. Mizoram hi a lawmna khawi zawk a nuam zawk a Guwahati nge Mizoram. Zawt la. Engtin nge Mizoram ka zawt mai dawn. Aw chang pai lo ni leh hmel. Mizoram nge in Guwahati nuam zawk? Mizoram. মানে Guwahati na Mizoram কোনটা ভালো লাগছে আপনার? Mizoram. Mizoram really is a nice place. Mizoram hi chu nuam nge nge lam. Mizoram ai ram nuam awm dawn mi ber a. Chutiang vel chu a nia. Mizoram hi chu nuam an ti vek ang lo kal se. A nuam a ni. Mizoram khalan silchar te rawh. Mizoram nice place. Mizoram nuam ka ti mahni Mizoram Mizoram nuam ka ti. Mizoram nuam ka ti. Mizoram nuam ka ti. Aw e thiam chak mai. Kan zirtir chuan tiam leh mai dawn sin. Kan ti tawh mai dawn mi. Kan ti tawh mai dawn kan ti tawh mai nga hei lo lan lo lan ho leh te pawh a lo la awm mai te lo han lo lan nawn leh na te pawh bang na te pawh a lo nei mai thei ni a hriat loh a kha chu lo kir leh thuai tur a ngai ila video dang an hmu leh theuh dawn niu mutui mang tha bye bye vek ule. Bye bye vek bye bye vek ule.